tun chuma chuan naupang chumchiap school kaina kindergarten a an zirtirtu fel mai Eliza Fletcher twal thi narun thlak tak chanchin kan ngai thladon ani kumsum thum pali upa Eliza Fletcher hi kindergarten zirtirtu ni yin a pasal le a fapa te pani lanau pang tak tak nen an khusa a sa khomi tak nin a pasal Richard nen po hian biakena in chara ni nge ya anin charna biakina nge hian kumsang ni sompalia anin kutsui ani Eliza hi chhungkaw khosa theita ka changa lotur chuak ni yin Tennessee hardware distributor company lian tak raukhom tu tur da zinga mi ni ya mase an company ya na tho chu atui zong ani velo wangin achan puai po chan huamin nuamati no pangzir tir tu ni chu athlang ta zoka Nashville no pang chumchiap te school kaina Promise Academy a chuan zirtir tu na chelin infiam na lama po coachna a chel boka hemi school a tho ren ron nuwa Memphis St Mary's Episcopal School a chuan thokin he school hi Tennessee mi thezirna in chaber pol tian soichina ni a na chu nuamati yin zirtir tu chatta kaniya online class an nei chang de chuan azirlai te tan hlim taka zain in lama chuan fel taka turten a cha molmol china anau pangte po hian an ngain an nel hleni September ni kumsang ni somni pani zing darli ni ya mitam zok chu tui takin an lamuwa Eliza ro chu zing tin hetiang huna hian University of Memphis lama chuan excer la turin atlan china chuna na thokina chuaka tlailama a pasal fanau te tan erung bol de in chung sekrek khoyin a boy le a in soi zoina hun anei chun zingkar ma taka tho chu ati chin danani mi invong takani baka infiam na lampo angai na hleya kumsang ni somni pania St Jude Marathon an huai hoda po apum puya somni pani na lohvin elite Boston Marathon a chuan a qualify nge ni nitin a hun ngai a chuan mel ratal tlanin jingma taka ina changina chuak china mase September ni jingai ro chuan ati dan chin anglo takin ina ho na po chuan in chu ala thleng lova jingda rukle mri somli panga chuan cyclist pakhat chuan tui phone le champion sandal king hi chu konga achara a cycle da in anei tu mo in be sein konga chuan atlana mase anei tu omang reng chu mu theilo heti la hian Eliza pasal Richard chuan police lo beve mekin anupui chu tuk tanga aron ho huna po aron la holawa wangle abiak lang theilo wanga amang an thule angaya thatlo tho athena cyclist chu hemi nuloka hian police station a adhil charde chu va pay in champion sandal thilo tui le phone de chu Eliza ta ti Richard chuan anem nge dani Eliza tlanchin na kunga CCTV footage te chu enniin Eliza chu CCTV a chuan an mungeya sport top a pink khain Lululemon ke korbul pol ha in ama ngeyani thu Richard chuan asoya chuta atlana kunga CCTV footage dang an enle chuan GMC terrain dum chu Eliza tlana kung Memphis University bulbor vela darkar chanve chung tlan kwa ring chun huwa chuta Eliza tlana tur kunga chuan loading in Eliza in atlan pel cha tia chuan karachang chuan mi pa pakhat lo chhuakin Eliza chu manthutin motor chunga chuan tiluinain a hnuk lut ta dai maya minute level chu Eliza nen chuan anin beine ngei turani adin na ngaya motor chu dingin minute li hnu vela chuan atlan sun ta ni he miswa hi tunge ni chiturin CCTV footage quality chu a chhesia tunge ani chu nu chui tu de chuan rin ngai na po an chhilawa karma light le lam chu a chiani in a mu theya camera dang chang chuan a license number chen kha chu a mu thei boka cyclist in sandal a char chu miswal pa ta ngei ni in a hriatani sandala dine chu test tura thorania Memphis chenum khoveng de chuan zinga chenga zan thlengin Eliza zon na chun thoka Eliza pute chuan mi puide chu an mit lena an bengte lo chhit pui reng turina ngena
Eliza in abaulaya athom nohak CCTV footage thalak ti chu TV News Channel shangshinga pechwakin kar thalak fialo takte po chu tar chwa ani ve boka. Memphis attorney Jennifer Singh chuan Twitter a tweetin Eliza chu awa nu niin zunmu ani theinan nu chui tu te pui thei tu chuan police bepop turin angena nu chui tu de chuan meichha de chu in soi zoi tura kongan tlan pu in a hu hovin emo mipa kalpui zel turin an chia tira Eliza chanchin reng shia tur alo chuang lawa a chung de chuan dam taka zunmu ani theina na thupoi mo chil theine na chuan US dollar singa pe kan tiama nu chui tu de chuan dan narana mi bo ko puite an chui chiana thu an zo fia angin Eliza pasal Richard chu an nu pain kar te sotin an chena in te po an dapa a laptop te po en fia turata nan la a an chung ku kar po an lak sakari ni Facebook le Twitter lama chuan Richard ring hel tok an kat noka an lo move thei reng ti shireng chungin chungkam du tuilo tak tak pon oma a pasalin arawa du wangin a thatanyang ti tok ten oma Richard in nam noina engma nu chui tu de chuan mu chuan nei lawa Richard chu a fihlim ngei ti nu chui tu ten an chian nuwa chuan chungkam du tuilo tak tak le Richard ta pu min ti ti der tu te chu Richard le achung te nena ngai dam dil tura ti hialan nia an ti du lawani chuan nu chui tu ten a chuldan angzela malak an tum thun soini Eliza bo changin ni ni aliama nu chui tu de chuan an tha thla lovin nu chui na an la thok zela parking lot pakhada chuan GMC terrain alai chia an muhlau maya Eliza rubau tu motorang chia khani chuta mi pachapal king ni answer DNA test result polau chwakin police ten poi khoi tu an man to te DNA unlock an da chasinga chuan amil pui alo keu maya kumsom ni velai chu police database a chuan chu DNA chu to le ngala DNA nei tu chu kumsom thum pariata upa Cleotha Epstein Henderson tian shatania kumsom pakhat ani lai chang to in dan pal zu to wangin man alawin sak zak to a Eliza baula hian poidanga khoya wanga lungin chenga chhuana po kumni chawalani kumsang khazakwa sumko pangale kumsang ni inkar chungin voisom paruklai mana toka hengzinga hian kumsom palimi chaw ani lain puitling papakhat apong swala wangte ruk ka wangte mi che khoi khema wangte le dam phalo ral thuam akol wangte niya lawyer pakhat po amotora changa pothlain tha alotum to ni ome Cleotha chu zun ngalania Eliza chu mu mai ni lo wangin FBI lampo indolin ngorle zwalin zun na thonia ti chuan ni thumlai bo no September ni nga chuan Memphis police chuan press release nein tlaidar nga le milisaria ruangan chhar thole an ruang chhar chu van doi thlak takin Eliza Fletcher nge ani ti nem nge ani thun puang ta ni Eliza ruang an mu na hi ruk pau ani na changa mel sari vela hla in ro san to nung lama ania aluwa chuan selaya ka na hliam omin a khaber u chu ke a kya chuan hliam om nualin excer lakna ke korbol chu arwang omna pia lok bol lo ipa chuan moni athesena chuan damdoi chikhat fentanyl moni yin engchen nge he damdo hi ataksa aum ti ero anchi theilawa Eliza hian damdoi arui ngai anshiat lo wangin miswalin ataksa hian achiulut ni ngein achung le khate chuan an ngaya heiba ka hian mi puishia ta pong solani le nei lo hi puan zara ni lawani Cleotha chu hunrei lo te chungin manania Eliza bo thu le arwangan chhar thuwa chuan zona engma achang du lawa a phone location history an en chuan Memphis University bulbora chuan September ni zing darli borvela chuan mini somthum lai huna man nuwa Eliza ruang an charna khopon dewa mi in ro san laya ngei chuan allocation chu aumti an che theita a heiba ka hian September ni tlailama chuan a chen omten amateur GMC terrain ngei mai chu a chung zong nen uluk taka a tifai lion muwa
floor cleaner te po a hmang tel niin an soi ani a unaw pa Mario po chuan Cleo tha chuan a thawmhnaw chu mai phina man hmu taka a sulaya hmu tho a soi ve boka a in dapani chuan fentanyl thanem tak hmu nia ma se atani lohvin a unaw pa Mario ta su kania Cleo tha hian Eliza e chiunan aro chuakani an ringani dan phallo fentanyl akolawangin Mario po chu char siam sakve ngalania hei baga hian dan phallawa ral thoma kolawangin ke siam sak ani tabokani Eliza boral na chuan a chhungkaw baka a zirlai no pangtenen chuan a thung hleya an chinum khoveng te puin an ui hleya arwangan chara jenga kar khat nuwa chuan an khomi de chuan an thlob zia ti lannan Eliza in miswal tak pakhat wanga excer la tura atlan tur chin bituk a thlen theilo chu len chwa saknan le an thlob zia ti lannan tin zinga le zana de chuan atlana thin kunga chuan mi engemaza an tlan thina zing darlia excer la tur de chu in mukhomin a hu hauten an tlan thina ni Cleo tha chuan hearing a po chuan Eliza chu a tha ani lo thoin a phachar chara ma se Eliza phone le tui bottle bula chapal chu ata ngei ti a chang hleya a kar chunga chuan Eliza DNA thanem tak mu ani boka heti chung hian an pu na chu a pom lo thu soin child chu February kumsang hi somni panga nei turatan ruatania prosecutor de chuan thi tura shimani ngei theinan an nge tlat don tho an soyani a trial anga chungin case dang wangin a chung thu ngai to ania a chanpo kumsang hi somni pakhat khan nula pakhat Alicia Franklin chu silaya tinin a kidnapa apong solbuka wangin Alicia chuan thu boya ziak luta Alicia taksa a bipachi le Cleo tha chi chu test nihin ain mil lautia thu nei tulamin an soya wangin man ani talawa Cleo tha chu Alicia chuan ama pong swala rubo tu ngei ti a chiang sia hei wang hian Memphis police tele Cleo tha chu a king chale a police te khan an ti tur dik tak ti ni se a hun taka Cleo tha kha man se Eliza kha thatlavin jela a huna manganga Eliza khan anunna a chan lawang ti na soya Cleo tha DNA le Eliza taksa a mi pa DNA test tura lawyer ten a ma a an thelo po ennun lovin thakwala ya umti te shiat chwania Eliza tha ani nuwa test chatle ani chuan Eliza pong swaltu chu Cleo tha ngei ti nem nge nia Alicia e rubova apong swalba ka dan phalo ral thom manga arik ra pa wangin kumsomriat lungin tang turin Cleo tha chu achung thu rel sakania kumsang hi somni panga chuan Eliza atha awangin achung thu ngai to chanania aluyer chuan an puna hian finfiana chasia engdikong ma in thiama changdon chuang lautin apoi khoi chu poma thitura shemna tal apum pel theinan thurona peta a Cleo tha chuan aluyer thuron chu pomin Eliza chu atha ngei thu puang ta a ti chuan dam chung lungin tang tur le perola chuak theilo turin achung tho chu an rel sakani voitam tak court chunga achung tho an ngai to a omdan ngai te in chirna mel le puiti mel engma a mela chuan hu tur omlova Eliza chung te chuan le khaziakin prosecutor te chuan an chhar chwa saka hetiangang mishing midang te ti na do na thinlung putur hian engin nge mol che kan chilawa inun hluya engei tunpo kan chilo ma se epoi khoi rap thlak zia hi a chan le awang engthil ma en a soifia zaw lawang dam chunga tan kan nuni thlak tanglam vekani engtika ma ngai o theito don lo ipoi soime lo Eliza thata chanpui ngain omla a theiani nga chuan chanpui tu che masaber turani khatin lekha chuan an sia kani Alicia le Eliza de chunga wandwaina thlenga wang hian Tennessee chuan dan thar pasin meichia in wandwaina atoka pung swala lo to kani chuan an mirin hle DNA chu ni somthum chu ngeya tesa a result share turania a chiang lovani chuan test non le ngal turani tin dan thar chu an pass ta nge ni tunchum kan crime story chu
kha zong kha ni ya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te i du zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen che ni